Invite by Fukule, Simple English, Mizo YouTube channel tangle, Facebook page invite by Fukule. Win appointment in a conmatang kaili, ngenge to Ṭawng consider how to ni. A bit kin Vina consider how to take Itana Tankaili, ngenge to te, and it on ani. Mizo tonga isoi tam iman tam te, ma se Ṭawng imamohuna isoi dona, isoi mai tailor, Vina hin consider don and it is one in Ṭawng Thiam ngenge hinan team project a siama, C1 natanga, C somga na theng, video closium do na tuna hianin, C som ni chuang closium to C1 natanga, C som ni na theng, C som ni pathum na theng video te ila en relo ni chun ka YouTube channel a hiana oma Ṭawng Thiam do ni chun lo en ni beng nge ro o le tu chuan lo zir tanang o engpo soila ka ngai thadu engpo soila ka ngai thadu ani chuan eng tinge Ṭawng in kan soyang engpo soila ka ngai thadu ni chuanin no matter what you say no matter what you say je chu engpo soila ti na ani bai ni ka ngai thadu ni chuan I ka ani chuanin I ninga ni chuanin du ani chuanin like mo I like that jeng o an hoi hian to listen ti mai tu ni engpo soila ka ngai thadu ani chuanin no matter what you say I like to listen ti mai tu ni Thiam em ichuanin nang ain ka sang zo ani chuan nang ain ka sang zo khatianga Ṭawng kan sei du ni chuan hetiang hianin ol sam takin kan sei thai ni nang ani chuan eng tinga niang you ania ma se tu nge sang zo ka a hi sang zo nang nge ka sang zo lo en chiang tai la nang ain ka sang zo ka a hi sang zo dong tro chu wang chuanin a sang zo ka kha ta subject a kan dang I ni chuan am sang ani chuan tall ania ti chuan sang zo te ani chuanin mo I am taller zo ani chuanin than then ti chuanin you nang ni chuan you mo I am taller than you I am taller than you je chu nang ai ka sang zo ti na ani bai ni ti chuanin itumaru hle mai khatianga Ṭawng kan soi du ni chuanin hetiang hianin kan soi thai ani I ani chuanin you ti chuanin r hle mai ani chuan so chuan ambitious mo tumru ambitious You are so ambitious ti mai tu ni je chu itumaru hle mai ti na ani heta hianin engpo soila ka ngai thadu ani chuan tinge Ṭawng swing di chuan no matter what you say I like to listen helai kan thre tu chu engpo khatianga kan soi na khanin Ṭawng in no matter hi kan mang thai ni antinan engpo hala angji ten chuan no matter what you wear engpo aila ni chuan no matter what you eat ti mai tu ni Thiam em ti chuanin I like to listen je chu ka ngai thadu ti na ani mai ni chuanin nang ain ka sang zo ani chuanin I am taller than you helaya kan hriat nge tu chu taller than hi a in kop tatani I am taller than you I am tall than you kan ti chuanin atik lo ani do ani ti chuanin itumaru hle mai ni chuan eng tinga Ṭawng soyang you are so ambitious mo ambitious te pon ti theng chu ambitious ti tur ani tumru tia mizo Ṭawng soina khan hai hi he thumal hi kan mang thai ani ole ani chuanin I will say mizo part please say English part okay let's go engpo soila ka ngai thadu ani chuan eng tinge Ṭawng soyang
Okay, say thật là tu. Nang ayin ka sang lâu, anh ấy sẽ tiếng sắp trong sayang. Okay, say thật là về. Itu mà rủ lẽ mấy này chuyện tiếng sắp trong sayang. One more time, please. Okay, very good. Anh ấy cho nên các liang á, mi zoin kalau say ngã sắp trong nhiều say tum rõ. Anh po say la cả ngay thadu, anh ấy cho nên tiếng sắp trong sayang. Okay, say it again. No matter what you say, I like to listen. Cho nên nang ayin ka sang zo, anh ấy cho nên tiếng sắp trong sayang. Okay, say thật là tu. Anh ấy cho nên top na. Itu mà rủ lẽ mấy này cho nên tiếng sắp trong sayang. Okay, say thật là tu. Cho nên helai hiện pronunciation hard to chú. Hemi châu nín cái gì ambitious, more ambitious ti tur. Ani ti chuan kan thria le nge tur chu hemi hi li ten nilovin hemi t sound hi kan lam ri lawang listen ti tur ni listen ti chuan no matter ti mai tur. Ani khe thiam em helai pronunciation hard itana thil hardeu te ani ni chuanin hemi te hi hemi lamrik te hi lo practice non la ti chuan he video lo endon tur chen ka som tak se che ni zir sun som leng tui tam tak in ro engting sap to gan seang abi takin thasika hi chuanin tui in tam hara achan chu a fota ti chuanin tui lum te ani lo phai chuanin in tam har tro ma se tui in tam thang kan ni chuanin tui kan in claim chuanin kan lu te halo na thina tro chu mi wang chun tui tam tak in ro khatianga sap tonga kan soi thei dan chu hi tiang hi ani drink a lot of water. Drink a lot of water. Drink a lot of water. Om chia chu tui tam tak in ro ti na. Ani mai ni. Ti chuan tui chuang sau ro ani chuan ting sap to man sayang. Tui chuang sau ro. Abi ken tu lai chuan in hai bi dar nga vela kan bol don dar ngan holama kan bol don ni chuan in tui vota hin bol chuan in a vot lu tu tro hin bol te hrewa. Tui kan chuang sawa ti chuan kha tiang khanin kan import hin tro kha tianga tui chuang sau ro emo tui in tur thingpui tur tui chuang sau ro kha tianga kan soi du ni chuan in he tiang hian all sam takin kan soi thai ani boil the water water boil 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 the water omje chu tui chuang sau ro ti na an mai ni tui tam tak in ro ani chuanin drink a lot of water tui chuang sau ro ani chuanin boil the water di tel lo boil the water ti mai tur ani tui tam tak in ro ni chuan ti mo sap ro sayang se ro le okay sei thal tu ani chuanin tui chuang sau ro ani chuan te sap ro sayang okay very good tui chuang sau ro ni chuan boil the water ta hianin drink mo a lot of water ni lovin many water ahman thailo ani mo hei chu achan chu many hi chu thil pakhat pahni pathum pali tia kan chiar sen china chau hianin chiar thai te pawh tiang chu kha tiang china chau khanin many hi atam soina kan mang thea ma se a lot of hi chu chiar thaya emo chiar thailo emo a lot of hi atam soina hian kan mang thai ani water hi chu kan chiar ngai lo tro tui pakhat pahni pathum tin tu man kan chiar lo no khat no ni no thum bur khat bur hi bur thum ang chi den kan chiar thin tro ichuanin tui chuang so ro hemi hi pronunciation mo hai hi boil khatia ti mo boil soi chinang boil ti tur ni boil the water om je chu tui chuang so ro ti na ani mai ni ole
อันนี้ชวนนิน I will say Mizo part please say again English part okay ตุยตั้มตักกินโรนี่ชวนนิน okay very good ตุยช่วงโซโรนี่ชวนนิน okay ทะลุตุกันดูแบบพักกันโจตังโจปลีน่าจะงับปังอ่ะนะโซฮีมาเนมอ๋อฮาร์สเดวันโจตังเจตุยช่วงโซโรนี่ชวนติงสับตรงเสียงโอเคสวยทะลุตุเทียมแท้ไหม boil ตีตัวอันนี้มั้ง boil a pronunciation นี่เต็มมินฮาร์เดวันนี้ให้พอฮี a lot of water ตีไม่ตัวอันนี้โอ้เลยวันนี้กันสิฮีถ่ายที่จงเต็มที่ชวนอีเราโลกคุยบอกอันนี้ชวนนี้เฮ้ก็ YouTube channel ฮีมีเรา subscribe สักแล้วที่ชวนเฮ้วิดีโอฮีมีเรา share สักเวงเงี้ยตัวเจนก็สอบตั้งแต่เจนี่โอ้เลย next video กันหุ่นเล็ดตัวเนี้ย bye bye